My precious life. Chu ta tang chuan ni tin ligui chu ka ti chho tan ta a. Ka ril ru ero limlam a in ana tial tial zok si. Ril ru na dam doi an lo siam chuak lo hi chu apoi ngot mai. Ril ru mu malpo pu lovin class 12 chu ka exam zawa. Van nei thak takin ka pass ve tamiala. Chu chuan kanuna po beise natle min pele a. Mikiala amel ka mu phak lo na tabuka kanun po tlem chuan apanga chhove le theita ani college kan kaltana chuta chuan kan khobula tanga local ve thian fel deuh deuh katong ta hlawa anni nen chuan kanin kom ngai em a kanin zui chot renga anni chuan ka hun kal to chu min hriat saka min hre thiam em a min khongai hle thina ka kho har thin min hnem nan chas thar tur an kho ami min ko hmuwa a fel thu le a mel that thu te sarkar na thok ani thu te le a chanchin tlang pui chu min hril veka ma se ka boina ber chu min bum le ka hlawa tin ka hun kal to hria se min du tak tak ka ring theilo ani ka pon lam dan chu apa ngai viau to a ka past life ero du tla ka umlo ti ken hre chiang ve khop mai kumsang ni som pathum zun ni som ni pariat ni chuan ka thian nu chuan min ko hmu pa chu min hmu tira a mel po alo tha hle a bai ka khal ngat phei kha chu a in me ngoi ngoi tlangwal pa ngai tak ngole slim lam fit nga le inchi sari vel ania thingtlanga ummani se khopuya thang le eme chuak ani awangin a hoi her po a changkang reu khop mai kumsang hi som pathum zun ni som ni pariat chuna chuan ka ton thar di turamin du puinen chuan kanin mutange ya aming chu jekia ani jekia chuan min du thu le chana siat adu thu a soitlang hmal veka a mel tha in du roviang ma ila kaloin ngai tuang ti in ka chang taria ka ti sual non le ka hlawani zanlama chuan ka ngai tuana po abuai ve khop mai ka hun kal to ka ngai tu let neu newa mikia zunzam chuan min lo zem le chia ya ka chunga nun rong hle ma se ka hmangai masaber le ka thiang hlimna min lak sak tu ani meu awangin ka hun kal to ka ngai to chua apiang in le ka lungphu a top ma chu ka theihil to don lo ani hi in chungsanga chuan ka chawa pink hlasak just give me a reason ti le robata hlasak ilui theilo ti chu ka ngai thanon tluk luka ni e hun liam to ma ni se a hlui lova hlui to ma se a thar reng si kanun hlui chu ka ngai san lova au kir ka chak po ani lo miki apon ngai dam min din le a ma se ka dam chung chuan ka ngai dam to lawang ma se kha ka hun liam ta khan ka mit tui a ka chuaka ka nau te chu karil ro a lo thar le a ngatinge karil ra nge ka tha le ti in keima le keima chu ka in zota ken hongoi ngoi ma se eng ma ka thlak danglam thei to si lo ka tra na wanga mi sen vek chung chuan ka room lam chu panin kamuta a atuk zun ni somni pagwa chuan jekia nen chuan chan na adu awangin kanin mule ta a ka hun kal to chu aliam to a nun thar ne na bultran ka du awangin jekia ne na chuan ka yasta ani ka chamchin le ka ni na engkim chu hril tlang vek ka du a ma se ka huai sen nai na tlin ngang lo ani thutam takan soiduna aril ru azawin thilsha thiam takle anopan ngai tu a experience nga tak minun film khur tak ani a mi patung tamlem lo kul lampang ani ti ka the thei mai jikia nen chuan nun bul chu kan tran thale ta a kan khuwa atangin an khuwa a hlavak lo buka kanin mu thei deuh renga ril rupek na lama peve burchi alo ni buka kan hlim dun thei khop mai ani ka tona tang chuan ka nun hlui te chu nu chonin nun bultran ka tum thlata liguit po ka thla fel ta hmaka malampana huai sen na thar neya ka trana mitui po hlimna mituya thla ka tum to ani chutia hlimna sia grim tuin ka thinlung a chul thar lai tak chuan boina omle ta tlat mai keima thiam lo po ani boka ka hun kal to a ka lo dai sual to chuan min lo volet le a jekia chuan ka hun kal to chu a lo hre chuak chhota zela ka dai sual ra chuan ka nun hi a ti chazo ta vek ani hi a hria tir chuan a thinrim em a mu po min hudu to lova ka sms le khol po min chang du lova
ka be se na mai de ve chu leimi in na le ta ani ma se anuwa chuan min mu adu thu SMS in alo soya kanin mu na thin a thian pa college kal lai ama a in lua ina chuan kanin mu le ta a chumi tuma chuan ka chanchin zong chu ka hil tlang ta veka jekia chuan ka chanchin zong a hriat hnu chuan min ngai dam thei ta vek ani chu ka van lom tak ka chanchin zong a hriat huna chuan min du to lovin min thlo thlak karin awangin ka hril ngam lo kha ania khati laia ka lom na kha tuifin riat mong iPhone a thuk zok nge yang kanun hluite ka ngei tuale ta lung ngei wangin ka tap thina tuna chuan ka hlima wangin ka tap ta zoka a thu soi ka la hria reng chu I hun kal to chu aliam to a ka ngai poi mo ber lo tuna tanga inun I man le tur hi kan pani chanchin in tanna tur ani dona wangin ka ngai poi mo zok ati kha ani ni nun tharin bul ka tananga ka khovel thara chuan mi thar ni in kanun hlui zong po kalsan ka tum ani jekia nen chuan kanin koprei tela a felin thu thatak tak men sila kanun chu siam thata tum ema kadan chuan awa hlutak karing tok a ka za kanin kher boka ma se ka rukvel kanin zui hnu po chuan atongkam mandan le achezia atangin aril ru le mizia tak tur om ka hre thei mi alo ma se katana a hlua karing toka thil ti sual ve theipon karing ngai lova katan chuan mi perfect ani top mai kanin ngei zon dei deuh hnu chuan a thian pa ina chuan kanin mu zeu zawa voi khat chu kan pahnih chawin ruma kan oma kanin fopin kanin kwa chial ringa nula le tlangwal in kwa tak ringa chuan kanin sum theina pon atlin tabik lo ani ang jekia chu adu tho sot hle a ngei tuana sual chu dang zo lovin sex kan hmang le ta nge a ma se nuam tina tak kanei to lova ka hlau thong zo vek to ani karil ru tak chuan kain thiam lova jekia hne na po chuan ka soitlang vek thowa 6 man dun chu tha ka ti to lo ka tia ma se hundem chang nga si chuan voi khatin voi khatin voi hni ashinga in su mahar to thin he thu ka zia lan kher do na po tun hnuwa kain chhirna ania 6 man hi nupa kan ni ma chuan ka thalai puite hian kanuna tang hian film khurnan mangulak ka du wang ani tin bikin meichhia te hi chu din mun chezok chang kan ni awangin nun film khur hi atnuwa in chhirna omlo nge thin jekia nen chuan chutia hlim taka kan nom dun lai chuan voi khat chu mikia chuan min lo phone len nola chu jekia chuan a hresia athin arim ema mikia number chu ala a beta a mikia ril ru lo chhia jia kha chutatang chuan ka hria chian pha ani jekia hne na chuan binen khan kan line beringa kan line ngai zong reng alo ti ani chu dik tak chuan mikia chu ka tan sual hle ma se thenghil top chu ka theibik lo ka ti to kha ma se min lo SMS pun ka reply to ngai lova biak po ka beto ngai lo chu tianga mikia na soitak si awang chuan ka thu soi a in jekia chuan aring ta zok si a hring nun tan tha in nun thar le hmangai thar kanaya kanun ahlimin karing tok ema kan mirin tok tak ten min rin let ve si lo chuan ril ru an thin ani lom ni mikia sualna awang chuan jekia min rin ve na zo voi le khata ti chiatin a umle ta ani in then ka hlo awang le chan ka hlo awang chuan ngei dam kadil shama voi tam tak ngei dam kadila thil ni na dik tak chu ka soi veka atopa chuan min ring ve le thei ta shama ti chuan kan boruak chu a tha chho ve le ta ani kan boruak a that le hnu chuan kar khat vel chung chu kanin be thale hle a nuam ka ti in ka hlimasin o ma se kar khat liam hnu chuan min lo beto ngai lova are tawanga ka phone la in switch off anin titlat boxia ka buain karil ru a hangoi ngoya enge a chan niang o number a thak ani chuan min thil ve nge om sia ka tia kamangang lutuk chuan a thian pa kanin hmu na thin ka ti ina chuan ka kal tangota jekia chanchin chu zotin abiak theilo na chante ka zota a thian pa chuan min en wangwanga bi atia achil alem khala angoi ta wangwanga ke chuan nui chungin
enge han soi vat de ka tia a chan chin ka hriat chak a chan chin chu hriat ka chak to a ka nga khlel to hle a thian pa chuan bi i zikia chuan nupuya ru an tia ati tamai chu ka phone ken lai chu ka thlau ngal to pa a thian pa chu ka soi nok noka tunge chu mei chia chu ifiam thu ti ro ka tia ka ring theilowa atak tak a thlenga chuan ka phal theilo ani ring lo ma ila karil ru chu chimteya vi ayana in anangal vong minwa thong chiang tak em a thian pa chuan a hmeichhia chu Philips ania inin hriat ma khan kumthum vel anin ngai zong towa Delhi a thiling emaw training in a awm bo wanga ma se tuna chuan zo to in a lo ho towa jikia hne na Ngaihnawm te adila hetiang hian anom tamai ani karing ma se bi lungai reng su mipa pakhat chau anom hleinem atia ka thuria chu shelo lo ila ka veti tak em soi turpo ka hre to lova hria po ni ila soi chuak thei ka ni to lo ka thin lung chu hliamin a oma apu ke tak mewa ake som ani bermai zikia thilpo ti sualve thei tura karin ngai lo khan hetiang hian min kalsan mayang mo a thei hlol lo ma se a thleng ngei siamo ka tong thei to lo ka mit tui chu a lo luang chuak nge ya ka in sum thei don lo tak nge la ka hriat awangin a thian pa in atang chuan ka tlan chuak ta ngala in ka thlen chuan ka ruma ka tlan lut ngala ka thil hriat awang chuan trap lo thei ka ni lo trap vak ila ka thol hok zok ka ring trap vak ila ka thol hok zok ka ringa ril rumu malpo nei theilo chuan ka trap ta tluka eng ka ti bik nge ni angle ke hi mangai neya ril ru zong pek hi aswal ani bik don ami ma se enga tinge mi te hi ka chunga an sual em bika enga tinge ka hlim tluan tin thei ve lo le ka thil tona hian ka thiam lo aningot bik don em ni vel arala khola ya po ka chuak du to lova thian kom ka chak hek lo eng ti ma ka chak to lova cho ka ei thei lova ka room le sitting room a te chuan ka mu zoi tloka ka hun man le zel dan tur ka chut ngam to lova ka hun kal to chuan min vo chaw hne pa bai se na tham ral ka bai se ya ma se bai se bo mai alo ni zota chutia mu le malpo nei thei to lova ka mut tlok la chuan doorbell chu alo ria kongga chuan jikia chu alo ding ringa jikia hmel ka hmu chuan huat na in ka khata a hmel chu ka ngoi to a biak po ka tum to lo ani chu lo lutin bi iwahlim lo hmel ve ka phone a chia a ka lo be thei lo chia min che thiam don nia o atia ma se tongkam khat poin ka chang lo ama vek chuan ka chunga lungoi lo na inayam ni thil hril tur che ka nei sin atia min ti re thei de reng nen eng ma shelo anga a omvel chu ka tina ka in sum zo tabik ngang lova a o ma chuan na min po na chuan ka nam chuaka jeki nang chu I fing lutuka ka lo hre thiam phalo che ani ma se I fin na hi enga tinge ka nun ti chet na ni man ker ti in a o ma chuan ka chum vaka ka tap boka jeki a chuan nui chungin enge a omzia atia kei chuan in chunga tlan lu sanin kongka chu ka kal ngala bia ka du to lova a hmel mu reng po ka du to lo ani taxi driver ka phone aizola phei ka du thu ka shila aret aya hniam devin min tlan sak thei tur thu min shila kain siam tangala kain siam lai te chuan in thup thiam a chuan kongka chu alokik vaka ka hon du lova minute nga vel hnuwa chuan taxi driver chuan alo thlen to thu min shila kongka ka honga zike chuan bi khongai kaldon atia ma se ka chang du chuang lova taxi a chuan ka luta ka kaldon lai tak chuan mei chamak tak chu ilo ni hi min tia ke chuan ni mei chamak tak chu ka ni alom ma se I fin na le email thatna kha midang nun ti chiat nan mang to lola mi nun hi in fiam nan man sak to suang che ka tia kan tan liam santa ani beise na thamral lo tur nei ve hi ka chak ngoya ma se ka nun le ka hun man hi ka ninga ka khovel hi ti chiatin na to ani ole ka chen chin chu heti chen hi ka zialan thei chin chu ni mai se tuna hian kum som ni pakhat mi ka nia
Kei anga tuar ve te le ngai sak tok te po in om ve nge ka ringa ka chanchin cheber thlenga in chiar thei tura ka lo tar lan chan chu ka tonang tong ve lo tura ka du wang cheu le keima anga nun zong zong chiat na tura du thlan na siam lo tur chewin ka du wang ani buka naw ka ti tlak chia khan ka nun avolet na sa em a kein chhir top theilo ani naw ka ti tlak chia khan ka nun avolet na sa em a kein chhir top theilo ani tin nupa ni hma a nupa nun man kha alo pui em a an thiam na sang sang mangin thlem cheu ma se sex wang chawa min du ani chuan min hmangai tak tak lo ti ka experience atangin ka soidu boka tuna chuan beidon na te hi in obe ti reng katum to lova kanuna beidon na lo thleng hi ti beidon katum tlata sing nun kan man na hian kei aya van doi tam tak annom ti ka hriat na hian chakna min pe a ka chaklo na kha chaknan ka hmang to ani tuna hian ka nun chu hlim lo chang te chu om tho ma se hlim ka tum lui tlata mitui hi mishing nun ti chaklo tu ani ti ka hre chiang tabuka negative ni lovin positive side in ka thlir sam sama mi pa ngai takin kanung vele theita sam ani hei tak hi ka chanchin ka ziana chan po ani a keima awang le ka hring nun man dan chuan tu emotan film khurna apek nge ka be se wang chau ani engtik huna emo chuan pasalte nein engtik huna emo chuan pasalte nein chungkwa te kaladin ve anga kanun hlui tam tak hi ka thenghil to don lova chu wanga nun hlui liam to in bo be tir ero katum lo thung a to bera chuan ka chanchin min lo ngai thak saka min leina tu tele min ngai hlut sak tu zong zong chunga lom thu ka soi buke inun hlui chu aliam to a alo kir le to don lo nun thar ma chon turin chakna inei ti siala i hmalama hlimna tong boturin inun ulukang che fighting